kan chen na Khawvela planet danga po khur mak tak tak a om ti in soita ila engtin nge ingai veang le tuntuma chuan khur room le khur mak tak tak chanchin kan ron tar lang vele don ani Siberian horse Siberia hian sikle sa khir tak mai aneya kumtinin thlasika piangin vur na satak atlaji chen amai ro chu tumkhat Siberia in nipui amma chon tumin vur te chu an tuivek nuwa mipui te chuan thil danglam tak mu chu an neya vur engtik lai poa khalchin a han tui nu chuan khur lian tak mai pahni alo reng maya he khur lian tak pahni hi engwanga top nge ani tu man shelo mi then khatin an rin danin arsi them lian tak lo tla chu pahnia in thenin leya hian a tla niang ti ten an soya a thenin UFO leya lo tumen he ko lian tak hi asiam aniang ti ten an soibok he ba ka hian vur lian tak hun rei tak leya lo to chu apuak ke aniang ti ten an soi ane permafrost leya vur hian gas tam tak le carbon apaya hei hi leichung rila tatha in thilpuak lian tak asiam ani mai the mase he tiang thil ang hi Khawvela hun chen khata vur tam tak na a mutur aum lem lo he wang hian researcher le scientist chu an la boi hle ane Siberia a he khur lian tak pani hi engwanga ngot nge ani irin vele Lake Berry esa sinkhole Lake Berry esa hi California a di lian tak ania mishingin an siam to zinga tuilu thak na lian ber te zinga mi ani ama ero chu he dil naya tui chenemo longa chuan chu ti lo top tur ani he hi a chan chu a chunga hian tuilu thak na khur lian tak mai aum wang ani he hi Lake Berry esa sinkhole ti a hriat ani bok nimasela he sinkhole hi engchia nge ani le sinkhole hi electric siam chuana dama tuya liam lo na tura siam ania tui hi singhola adu hian tui chakna mangin electric an siam thina hei ba ka hian mitam tak man tur tuyan pe chuak thin he sinkhole zawzong hi tantlangin fit somsari pahnia zaw ane he kolian tak hi an siam lain apangain leichunga siam ania tui chu he khur chunga tling chho tur hian an ring phalo shim nimasela kumtam tak chung khan siklet sa ein thak dang lama hei hian ruwa ama ayatam atlak tira hei hi aum zia chu sinkhole hi tuna chuan engtik lai po in mamo anita a ani lo chuan dama hian tui aliam don ane second tinin tui cubic meter singa chu sinkhole hian alu thlareng chen nikhat chu papakhat sinkhole bula hian tui acheng pal hlo maya sinkhole hian luthla in darkar thum nuwa ataksa chu dam noya luya chuan zon mo ane humsan hi sompakua po varak pakhat chu sinkhole hian a hi plut le a nimasela papakhat tui cheng van duai tak anglo takin he varak ero hi chu adam chuak thung Mars Hall kan chen na Khawvela chau hi khur makle la tak tak nei chuna ni lova hei lo po hi kan universe a hian khur mak tak tak nei planet a oma chu Mars ane Mars hian khur enge ani hriat lo aneya hei hi rindan sang nual bok mi then khatin Mars noilama hian thil nung engemo awman ringa then khatin tlangkang in siamna niang ti ten an soibok he tiang khur hi atlang puin thla a an muthina nimasela Marsa po alo ve tho ane atlang puin khur lian tak noya hian tlangkang achunga thin ane mi thiam te chuan an rin danin he khur lian tak khi thil hlom pakhat ain thil ke chieina siam nia an ngai ane tun thlenga an ti thei zong chu telescope atanga en mai chu ania achan chu he khur bula hian khwalzin tu ma an la kal lo wang ane makdeu main he khur lian tak khi kumsang hi som pakhada chau khan mu chu ania nimasela kumsom do naral nuwa po thil mak tak alani chun som reng Guatemala sinkhole te hi thil tri bai tak nimasela thil mak thleng wang tak ani thong thil hla deuh mai chu sinkhole hi khoi hmuna po athleng thei ani achang chuan mishing thil ti atang ten entirnan building saka changte in
hei lo po lei hnuaia thil tui ril ka lu te hian sinkhol hi ati len thei an ring bok kumsang hi som khan sinkhol lian tak mai chu Khawvela khopuya aloin honga he khur hi tantlangin fit zathuma zaw ni in fit zathuma thu pani bok ti chuan he khur lian taka hian factory building pathum lai atlalut nge nge hei hi achan chu Khawvela khopui hnuai lei hi tlang kang ke somachanga in siamani wang ani he tiang hi chu olsam takin a chethuai thei bok thil chui tu te chuan tuibol hlo kalna pipe alik ti an hmuchuaka hei hian khur in siam tur hian a tranpui ani nimasela anwan nei deuh na pakhat chu he khura hian mihring tu ma tla anom lo lom ta ang ni se chu an thinghal bokang ama ero chu van nei thlak deuin he china thlen lai hian factory a tu ma anom lo hlo ani Antarctica sinkhole Antarctica hi Khawvela miten an tlo tlem na ber hmun ania hei hian helai hmun he atimak sual kumsan hi som pariat khan researcher satellite atanga Antarctic thalak entu te chuan thil danglam tak mu chu an nei Antarctica a tuifin riat khalvek lai taka chuan khur lian tak mai an hmuwa he khur zaw zong hi square miles sangtam fe ania he thil thleng hi palinia tia hriat ani bok nimasela vur tuipui zirching tu te chuan engtin nge ti le engwanga insiam nge ani an shelo alen dan tur hi han ngai ruat chinta ila Rhode Island let ni aya lian dai ani tuna hian he khur lian tak hi engtiang chia thuk nge ani hriat alani lo then khatin hei hi UFO thilti makaniang ti tenan soya mitam takin kumsang hazago somli khan Germany chuan alien technology hi Antarctica a anda anian ringbok nimasela enge ani chia tun thlengin hriat alani lo Khawvela super deep borehole Khawvela khurthuk ber hi khoya nge a om ti ten ilongai tu mai theya ani chuan Pachengaski district Russia rama imhu theyang he khurthuk tak anver hi Soviet Union laya scientific drilling project ane antumber chu lova athuk theyang ber lever chu ane thildang lamdeu mai mu chu anneya hydrogen gas tam tham tak angte ama ero chu kumsang hasako sungko panga a Soviet Union atop khan he an project po hi ti to fenghal ane voina chuan he khurthuk tak anver hi thir manga chinpui mak ani to mase mitam takina soidanin thilmak tam tak he khurthuk tak chunga hian mu chu tur ala om cheu antibok door to hell Turkmenistan rama hian khurthuk lian tak mai achunga gas te mei al om chu aoma ama in gas pa ngai om na mun ani chain nimasela chu gas chu abulok khwa chuan thli chuan alen luta hei wang hian scientist te chuan methane gas chu adar zelo nan mei an chepta zoka amai ro chu hei hi a hlotling talova chu chuan thilpok lian tak mai asiam ta zok hei hian khur lian tak mai siamin ahminga door to hell an sata ane the great blue hole hi khur lian tak mai belis baukam buloka om ane ama in puk ani china mase kumtam tak chungin tuifin riat chim chin asana wangin tuifon chuan aron khu ta a tuna chuan scuba divers tuichunga luthin te kalna hmun tlang lon ber anita nimasela hetianga ti hi itum ve ni chuan thil hriat loksa tura om thil thleng tam tak helai hmuna hian alo om to a he blue hole chunga diving ti train nun na chan anom nol to bok Khawvela diving ti na hmun sang sanga he blue hole hian mingchiat na anga pi khle tun hnai lok kumtlem te ralta chung khan diver zani chuangin nun na an chan man nimasela he hi thilmak tak ama a om ane a hlom na chan hi a chan dik tak hriat alani lo an rin danin puk chunga chuan an luthuk lutukanga an bo niang ti ten an soi a thenin tui chunga ramsa hriat lo chuan heng diver te hi a niang ti ten an soi bok Mamertine prison hi masang rom hunlaya jelatana an manchin ani jel tang te chu khurte reute a chuan an da thlachina vo in thlengin helai hmun hi tlo thei ania mase kan lo hriat lo katan helai hmun hi asang ti in an soi ani
hei hi a chan chu gel tang tam tak he khur lian vak lawa hian thi anom treu to wang ani an soidanin helai hmuna chuka ngoi renga omin aw thom chu ala hriat thei reng an ti thil mak tak po ani khur lian vak lawin a phena chanchin mak tak anei hi ibul hnaya khan khur mak tak hriat nei ve em ani lo pon ram hnuaya no pangin ko mak tak an zon muang te tuna chuan ingai dan hriat alo hun vele ta e kan han soita khur sang sang mak tak tak te a khan eng khur khange mak iti ve berle komen lama ilo ziak ve donia tun tuma tan chuan khati zong kha ani ye